Voin hi khuang choi thlani som pakua ni lai ni ani a Russia le Ukraine in dona thu thar om zela kan update zel don ani ole kan hriat angin kar sa tho tan nia missile manga Kiev an bei champha tunkar tho tan nia tangkhan drone mangin Kiev an bei chun zom zela power supply za som thum chuanga cheta heti lai hian Russian warplane pakhat alo tla ve bok nen mi som panga an boral to heram pani hi an buai tak zetani kar khat ayare lova Russia sipai te chuan Ukraine power station mun thuma thena mun khat an ti chheder mai indonan na setak Ukraine chuan ator to nuwa energy infrastructure chu cheturin be puithlak non fo alani ti in President Volodymyr Zelensky chuan soya indona in ngong lian era phlak tak manga min noi lain kan energy infrastructure ti chet belzel turin min la beinon on ani ati Volodymyr Zelensky chuan soin October ni soma tangkhan Ukraine power station za som thum chu chut chia tani to hewang hian rampuma energy blackout na satako oma hewang hian President Vladimir Putin sarkar nen in biak na nei na tur mun no om to lovani ati Ukraine rambial engemaw zata official te chuan energy facility te be ani nuwa power atlem thu han soi khopui chunga chuan energy operator detect te chuan khopui veilam sira cheng te hna electric la tuipek na konga khailak interruption a om thu an soi ani energy infrastructure chia atam wangin Ukraine khopui chuan har satnan tok na satak zeta engineer te chuan an chui chiang meka khopui chunga chengte hna power pack let le theina turin theito pan chhuam meka ni ti in company chuan Facebook ka an ron post Kiev mayor Vitali Klitschko chuan Ukraine mi puite chu electric a thei anga in ren chem turin angena energy sang tak nei manrua manglo turin an ngen boka air attack awangin Kiev marlam khopui Zaitomir chuan tuile kol phetha an muloti mayor Sergei Sukhomlin chuan Facebook aron tar lang ve bok heti lai hian Russia chuan military target an bei thule energy infrastructure an ka thu an pon bela Ukraine ramlai ta central Ukraine Dnipropetrovsk bial mun then khata po power du khop mu ani lova hei hi energy infrastructure bayani awanga chiatna na sa taklen wanga ni ti in Governor Valentin Reznichenko chuan Dnipro khopui veilam kama tui supply a khailak interruption a om tian soiboka chuti line a chevel khopui Pavlora ta chuan critical infrastructure facility bayani awangin har satnan tok na sa hle bok ni in city council chuan an soi Mykolaiv chimlam khopuya chuan jan khat chunga bei puithlak nga Central District a chena in pakhat chu ka fu ani mi pakhat daborala chuba ka he mun ve ka pangpar zorna mun point bayatok bokani kan hriat angin Iran drone chu Russia in Kiev mange ni in khothlang lam chuan an soya Russia lamero chu anin soifia ve viau thung boka Russia sipai manrua ral thuam zongjong hi Russia ral thuam fekani Russia vo vekani ti in Kremlin thu puang tu Dmitry Peskov chuan soin Moscow in Iran in a pek chua drone te chu Kiev beinan a mang ni a soi chu anial na sa hle Iran drone nge ni a khothlang in an soi chu nilo chutiang information chu kan nei lo ani Russian hardware man mekani irachiang khop mai Russian designation a nei boka zona dang zongjong chu defense ministry hena zo theni ti in Peskov chuan a soi America le Ukraine official de chuan Russia hian Iran atangin unmanned aerial vehicle UAV chi rang adonga Ukraine nena anin beina mangani ti in voitam tak an lo soi to ani nimin thole ni khan Ukraine khopui Kiev chunga drone tam tak thlok lai mu ania sipai te chuan beidong takin ral thuam te naw manga ka thlak an tum ni in amuna tanga video chuan atar langa Kiev khopui mayor Vitali Klitschko chuan Russia chuan thole ni jing khan drone somni pariat mangin khopui hi an beile a Ukraine sipai te chuan an jinga atam jok chu an lo dang thei tia soya avain panga chuan chiatna thlen apuak manani tina soya heng jinga hian residential building be tu po tela
drone dang te po chuan an tumber an thleng ni in alanga chung zinga chuan energy infrastructure facility te po atela heng drone te hi thi chil drone ani kamikaze drone an ti mai thin thi chil drone hi tunlai huna kamikaze drone ti in an soya achan chu Japanese hawin in do pui pani na la ya US alam tang long thi chil nan thlonan mang thina thi chil thlona mang an be chiam hun lai khan an thlona ming thi chil thlona kha kamikaze thi chil thlona mang an be thina mel ma thi chil tura in pe ho kha kamikaze ti in an soi bok thina ni tin an thlona thi chil thlona kha kamikaze ni in thi chil drone ti soi ani ta zel bok ani Russia rama jeran tru ti avo drone te hi Iran siam Shahid 136 localized version ni in an soya Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan karmasa khan Russia chuan Shahid UAV sangni zali vela leito ni in a soya G7 member te chu air defense system tamjok pe turin alo ngen to ani tlamasa khan Russia ne na Iranin ral thuama pe ni a soi chungchanga Ukraine chuan Iran ne na diplomatic inzom na alo ti top vek to boka Moscow emo Tehran emo point an leinia soi hian nem nget lo ve boka chiang takaman faka omhri lovani Moscow in Iran nen in rem na an siam nia soi chungchanga Israel chu intelligence sharing tipung turin Kiev chuan angen ni in an soya Israel Minister of Diaspora Affairs Nachman Sai chuan Iran inrol nia soya ni awangin Kiev lam hoi chu an thlop thu soi to bokani heti lai hen indona akal mek lain rampani ten mitang an neite anin thleng ve reng boka Russia Defense Ministry chuan thole ni khan Russia mitang za som chu Ukraine atangin an ram lama an ho to ti soya he pola hian civilian sailor som sari pani antela February sang ni som ni pani atang khan Ukraine an tang to ni in an soi Russia mi le sa Ukraine an chuatak aya Moscow chuan Ukraine sipai mai chia za pasari a chuatir ve ta boka exchange tura ruaman mai che pani chuan an hnol thung Russia chun zom zeran du thu an soi ni in ministry chuan a soya Russia mi an rama ho zong te chuan damdoi le ril rulama tran puina mamo zong an dong vek don ti soi bokani ki fian February thatop lama Moscow in sipai be pu thlak tum khan Ukraine longchol hmuna long dinga Russia civil mi tam takan mana Russia sipai longchol na kho pui Mariupol an lak nuwa an zinga then khat chu chho zelen an ni a mase midang tam tak chu Ukraine ko ta an la om ni in an soi Russia Defense Ministry soidanin Russia Commissioner for Human Rights Tatiana Molskolkova chuan direct in sipai tang in thleng na buai pui thin nila niliam ta khan rampani te hian sipai somni chu an lo in thleng to boka rampani te in kara boina achu atang khan Moscow le Kiev te hian tang in thleng na no nei fo to ani September thatop lampo khan lian tham takin sipai in thleng ton na an lo nei to a Donbas atanga man te po tiamin Moscow sipai somnga panga chho zelen an ni Kiev hian Ukraine tu hruai tu Viktor Medvedev po suapa hian an chho zelen to boka Ukraine thu nei tu te chuan nikum khan Medvedev ka chu phatsan tua pu in Ukraine president chuan a party opposition party chu alo thria sak to ani Ukraine president Volodymyr Zelensky soidanin he suapa hian Ukraine sipai jan hi som panga chu an rama hruai kiran ni to a chumi zinga chuan Azov battalion member za chuang po an telani ati Russia thlona tla kha han update vele lokila Indona kara Russia thlona atla hlo maya soizu hlo le Russia sipai thlona Su-34 bomber chu yejak muna atla a thiza tan pungzel voin ni lai ni choma thleng khan ruang som panga confirm ani to ni in Krasnodar region deputy governor Anamin Kova chuan a soi October som pasari khan Su-34 bomber pakhat chu yejaka chen na mun pakhata atla a Defense Ministry in Tarlandanin Thlotheina thlo kan don lai takin engine pakhata kanga hei wanghena altani in an soi pilot te chu anin kho chuaka field luang chuak chu kang nga lu maya kang mai chu abulo om insang tam takom na building a try dar ta ni investigative committee chuan he thlona hian thlodan jam flight rules le thlona in buat seina abo chiani in an ngaya
pilot te le airstrip a thok te chu thu an zot fiam meka thlona tlak na hmun atangin flight recorder lak chu ani to a anin dik hun tur ruam han fel ani to boka technical lama har satna om chu atlak chan pakhat anga ngai ani alang lo lama ruam manna anga he chiat na hi thlenga ni thayem an chui don bokani Russia in German an vota German a Russia palai Sergei Nechayev chuan ta sin an komna German thu nei tu te chuan Kiev tan ral thuam an supply na red line an pel tur ani lo ti soi German siam Kiev sarkar ne na pek chho lethal weapons hi Russian servicemen te tan chau ni lovin civil mi te laka po manani German thu nei tu ten an pel lo tur line sen ani nge yang Great Patriotic War laya nadje thil sual ti awanga Germanin kan mi puite chunga mo phurna an nei to awangin ti in diplomat chuan a soi war le a indo pui nuwa Germanin pum khatna tura kan tholok zia an hrelo derani ti in a soi tin he red line hi Germany a po alo reng ti hriat thiamangai ti in na chaif chuan atar langa kumsom tam tak chung chu Berlin chuan ral thuam abik takin sipai man ruwa rit tak tak sipai man ruwa ral thuam lian manga indona hmuna tho chu atum lo thu a soya hemi chungchanga hian ram chung political consensus zau tak oma tuna chuan an practice hi adang lama Russia chungchanga chau anti danglama ni ti in na soi war hle ram palai chuan German tangrual sarkar thar thutluk na ani hei hi thil ti sual lian taka kan ngai ani anti adike chutiang in thlak danglam na chuan kan ram pan hi in lei chin na le mason na tu ruwa man na ngong thalo ber anei lo theilo wani ti in a soi na chaif chuan International Arms Trade le Export Control dan po chia a Ukraine jural thuam manga puivut utani chuan boina ti rei pha a chiat na thara thlena civil mi thina athlena Europe ramdin muna ti chhezwala Germany ngei po huam telani ti in vokhana ti chuak Ukraine atanga khothlang lamral thuam anti-tank guided missile ATGM te Man Portable Air Defense System Man Pets te po terrorist pol le extremist pol te kuta tlatur hlo taka omani tlalut tur hlo taka omani ati Russian diplomat chuan darkneta lethal system hralna chu akal ankal pui mekani ti in atar langa na chaif chuan mi pakhat chuan common sense a nge a bei sayanga ma se tun thleng hian Ukraine he na German ral thuam thon tam jok tura ruam man na siam chungchang chau kan hreto ani ati Ola thu thar tam tak sei sen lawa omani bera chanchin thar ber thaturin he channel hi longa changzel don nia